Jing an tho chon hemi nau chuan au chu dongham khuwa Mizong tora akal tho chu kango hiuk chu lo hril kango hiuk chu mi pahnih zon hmu langai te zinga pakhat songsam donga hroi tur chon hemi chu akal ti a thiam ngal kango hiuk chon hemi chu kol ngalin shi hiuk chu lo zong tur chon hrilin anin songsang donga lo zong thunganga opening ceremony ma an zong mulawani chuan special admission a mudon lo ti a hriat thu chu a hril bawk chu khuwa chuan za in ti siak na lo omin songsam doma po intel ve ngei chu alo tuma asama thorin ip thui khom kor chunga ha anzai chu an thiam lo hle hemi chuan Kirin Art High School alu theina chance tur chu a muha ulova amison chu a hayamo ati hial mai stage a chuan songsam dom chu a pan hnaya arola seola kal ve tur chu na som Mr. Kang lo langin shi hiuk chu thi hnuanga va hmuin damdoina a hroi ngal kango hiuk chuan shi hiuk pa chu va pe papa hemi chuan a special admission card chu samdong chu pe akianga siola kal tur chu na hril samdong chuan adu mai lova hemi chuan an thlem ta ka chuan kal chu ar ruk ve hemi chuan a hmel thatna hmanga song samdong chu thlem thluk ze chu atum taringota shi hiuk le apa lo langin apa chu Kdrama company lian ber pol nei tu pa lo ni rang mai shi hiuk le apa chu in hnial de bap bapa hemi chuan samdong chu anin thleng chu azui zela a thlem art school in special admission an pe ti a hriat chuan samdong nu chuan a fapa chu seola kal ngei tur chuan a hril shi hiuk lo lang lein apa khan thom nei zong le news a hming lang zonga khosalo tur le aming ti chet theina tur zonga chelo tur chuan hrilin a soyanga awm lo chuan rampon a thon chu tur thu chu a hrila hemi lo lang lein seol lama kir le nan chun atlai to lutuk awang chuan samdong te na chuan aria mai anga email ta shi hiuk chu kango hiuk chuan a thlem ngara ma se shi hiuk chuan a hlo tlin na dance chu za pakhat po atlin lo thu chu a hril akal san zuya shi hiuk chu elevator a chuan alu chi atia chuan kango hiuk chuan a phei khok chu ron vom lu ta stepa kal chunga nang aya in chunga ka thlen theina chan si za a pakhat po tling lova ma se ka thei chuan he offer hi pomang ti chuan a hrila atlan chawng char in chung bera han thlen chuan shi hiuk chu alo la thleng lova engdang wang ni lovin shi hiuk chuan elevator chu ati khomon lui wang ania arel ro chung rela chuan chakna theina le tumna om ro ve liu si kango hiuk chuan ka thleng masa ti chuan a tholop plopa shi hiuk la chuan I thleng masalova ka chuk du lo mai alom inina room chuanga omem ti chu azot zui ngal chata songsam dom le hemi te lo lang le in samdong chuan hemi chu basta na athla hemi chuan samdong chu Kirin Art High School a kal ngei tur chuan a hril le samdong ero chuan a thlen ngai lo tur thu chu a hril hemi chuan na ba su atlan tia chuan samdong chuan bas chu awa le a seola azui chan tur chu zot le in hemi chuan ka du wang che in ti chuan chang ta mi a samdong chuan hemi chu avoi khat mu na tang khan alo du ru ve rang mai dekhi lo langin anina hemi bungro om te chu pek le ta tuma Mr. Hyung chu va muin hemi driver emoti na pek atum masela Mr. Myung chuan hemi te chungchang engkim chu alo hril ta veka Green School Director lo langin kango hiuk kianga chuan an English teacher thar tur chu alo mel hriatir an teacher thar Mr. Yang le kang o hiuk te chu schoolmate hluian lo ni rang mai masela Mr. Yang chuan kang o hiuk chu hrengai lo ang chuan a om tlata Director Uncle Shan che chuan Mr. Yang chuan Mr. Kang o hiuk chu avin repa engkim malaysia thu chu hrilin an debut tourney a kal lo awang a mahuna boy vek thu chu hrilin in hrelo ang maya om tur chu na hrel hemi chu Kang o hiuk ina chuan le tin shi hiuk chu awa mu maka ti hle special admission a Kirina lut ve tur tho an ni ti chu anin hre chauta a Kirin Art High School lo langin an uniform alo thleng Bill suk chuan a thau big em awang chuan uniform thlan chu zaka ma se Jason chuan engkim chu ati sak vek chumini vek chuan hemi chu school a chuan avakala Becky chuan hemi chu alo ngai tuin avakal lesson zong a chol chan chu an chung ko tlak chhet wang alo ni reng tian hriat chu athu te chu a hril masela hemi rel ru chu chapo hleya hriapo ni se engma ati theilo thu le an ba te aru sak thei don chuang lo thu chu hrilin hemi chuan Becky chuan a khongai tak wang ni lovin a musit wanga soi mai maya ain ngaya audition ka pass mala idin mun sereng ro nang third class kha mi khongai thei din huna apo iding lo ti chuan ala hril zui zel
an han chua chi a chuan he mi thu soi zong chu an lo ngai thla ve veka he mi chu lo chui thluin Becky lam tang vek an lo nia songsam dong lo langin an tho pa chun zai rat rata anu chuan lo hria in competition a khan azai thadu lo mai ani ti chu hre chuaka siola Kiran Art High School a kal tur chun hrilin atel lo wa om thei tur thu chu hril hemi lo langin audition ni ania ache danvel wangte chuan mi in an ngei an social ne renga si hiu chun lo mu ve vekin a thei top chun a tranpui atan chun thin thatak angin a om opening ceremony atan chun ai pu acha na sa hle anjinga pakhat chau chuan solo performance anei thei dona Becky chuan chu hun tha chu nei adu hlea masela anjinga pakhat chu anu in boral sana wanga khongain an kian hlom masel Becky chuan hemi laka ain lulin nan chuan ti sham chu adu an mi si bula chuan soin mi si chuan adu ani chuan ama ain hai kwak angai tu thu chu hrilin an thenu an ken tak po kha anua thi tak lo thu le solo chan adu wanga in la khongai thlak der mai ani thu chu hril an practice chu Becky thenu pheikhok chunga chuan perek lo omin solo performance chu ani thei don lo pha tange nge a ama lo om rengot chu ani hau lowang hemi le kangoi hiuk lo langin songsang dom an thlem thluk theilo awang chun an ru chu a ha hlea opening ceremony la ain tran ta si samdong chu ain lan lo ani chuan hemi te admission chu ti top le ngalen don sia an ru chu a ha hlom hle Becky chuan solo performance chuan neya ati thain mi te chuan director in thi apek kha awan nei pui ani nge yang ti chuan an soi sep hemi po chuan lo ngai tharu ve kara special admission manga lut te in merciat tir na chu an nei tan don samdong a om si lo an ru chu azam ta hle mi te chuan chu te special admission mu te chu an mu chak hlom hlea stage cha chun an han lon camera tam takin an thlan la chuaya si hiuk chu stage atang chun a chuk thlat ta daya anrin lo tak mai chuan samdong chu aron lan ta hlol mai samdong chu lo in lan ma sela si hiuk a chuk dai awang khan admission chu cancel thei din hmuna ala om tho mai samdong aron lan chung po an din hmun ala chiang lo chu he mi chu athin ur leya samdong te chu an khum le vakin an khuwa athu hril zong te chu dot ani thu te hrilin hole ngal tur te chu na hril ponan chu chuan si hiuk chu lo dingin he mi chu na hau chun zum le ngala ama awang veka an din hmun chu aboi ani thu chu hril he mi chuan an ba te arut le theinan ama mo tak zet thu chu hrila si hiuk chuan ngai dam dilin so school a son kal kangai iti ani lom ni kalang ti pa chuan a helmet chu a pe school a han thleng chu bathroom a chuan Becky chuan he mi chu lo tong khum le saka he mi la zambi kheksu Becky chuan kutlak ma sai in sual ta buan mai an classmate te anon pungkhom ti a chuan Becky chu ni ko hrelo chuan atlungal dera mi te chuan he mi chu zak thei lo le nun rong em chuan ngai zual pha in tiam lo an chan tir le ta vek mai he mi chuan in chung lama pan chho lai chuan director in Becky apek lucky pendant chu a chara reilo te nu a chuan si hiuk localin committee in special admission an mu chu an cancel lo thu chu ron hrilin chu school zirlai an i ve tak to thu chu ron hrila he mi chuan Becky thi a chhar chuan van nei na athlen thei tak ani chu a ring ruma a hlim hle Becky lo langin a pendant a bo ti chu a hria amang angin a zong hal chuka special admission ho dismiss an tumna an cancel ti a hri chuak zui Becky chuan ama in rin tok lo na anei le pa vocal class an han kal te chu he mi chu mi te chu an ngei ang reng viau ma se atalen ero puyen ti ru hleya sumsang dong lo langin asam a buk chup nen chuan kirina chuan aron in aklut Jason le pil suk te chuan lo zaya samdong chuan mi ten alan dan wanga an mu si jia chu a hria ama chu in hai kwak ngei angai ti chu a hria Jason chu zaya chuan a challenge ta ma se an han zai chuan Jason chu a hne talo ton hria le zirtirna anin nei tam hlein anin don tam hlei ve em boka samdong chuan Jason chu a zai hne tak lova chuan atlan chuk le tat deya he mi chuan vo zuin an zo chian chuan samdong chuan Jason la sak chu avoi khat hriat na ni in asa thei chu he mi chuan mak atilet ling hle kango hiuk lo langin Mr. Ming chuan contract lo sign tirin he mi i zai thiam hlo tling ani lo chuan a in alak sak thei thu chu nem nge na niya kango hiuk chuan sign tre viau ma sela he mi tan chuan a sign ta nge
anin biak na chu an English teacher thermistor yang chuan lo hriain a fanu pawh ni hleilo ti chuan kangaw hiuk chu maw la lo ti hle hemi chuan samdong chu school a hruaya thawmhnaw bazar puin an han haw me chuan samdong chu a hmel tha in khopui tlangwala ang ta hle beki chuan vocal improve tumin vocal lesson te chu anu hriat lo chuan akala masela omzi anei hlei theilo anu chuan lekha zir lovin zai a zir ti chu a hrechuak zui si hiuk lo langin apa chuan aron hmuhlol mai apa chuan election a tel atum thu chu hrilin election zo fel ma chu rampona om tur chuan a hril masela si hiuk chuan lam hrang mang chuan apa chu angena akal san zui hemi lo langin vura tlaka wang chuan si hiuk bike anin kota ding chu ni hliap chuan a lo khu thamol mola si hiuk chuan ron hmuin a lom hle hemi chuan si hiuk chu a hmu ve le chuan ngai damadil ama awangin soisak alo tur pha hrep ti a hriat chhuah thu chu a hril zanria kilhovin in nei tunu ber kangaw hiuk unaw nu chuan samdong le si hiuk te chu anin hme reuh em awang chuan a lom hle a chungkua ang mai chuan omin hemi pawh chuan nuam a ti ve hle kangaw hiuk pawh chuan dream high ti project a tlei rol lai alo ngai tuah chaw to chu a bo zui ve mek boka hemi chuan beki pendant chu ala kol renga pek let le chu tum viau ma se chu pendant na kol hnu chuan achung awan nei na hlir a thleng ti a hresi in thiam lo de chung chun rei lo te kol chu a rel ruka samdong chuan hemi in beki pendant pek kira tum lai le a thul le la chu alo hmu ve vek bok hemi chu tlasa chuan chukla in beki chuan a pendant rutu a chuan alo pu ngal zata hemi chuan a phatak na a si hiuk loin rolin hemi hnen a chuan pendant chu pekir tur chuan a hril hemi chuan alak lo thu chu hril ma sela si hiuk chuan aip te chu zen sakin pendant chu phora hemi chu rugur chhuah chuan an chhuah zui samdong chuan si hiuk chu aron neklet topa masela mi si ron lang zuin special admission zirlai te chu reng noiber zirlai hlo chamte ho anda na class atanga bulan tran tur thu chu ron hril hemi chu anti du da chunjam zela samdong ero chuna support reng akianga omve thung renga akianga omve reng thunga college prep class a chuan an English teacher thermistor yang chuna zirtir thina hemi chuan si hiuk chu abedu lova samdong chuan si hiuk ne na chuan hemi chu ngai dam dil turina hril mase si hiuk chuan hemi chuan talen anei that tok awangin ka tiang pendant kha amamo lo thu chu hrilin samdong chu adem leta maseda samdong chuan kha pendant kha hemi in angai lut em chan chu green school a athil ti te awang ni lovin kha pendant akol hnuwa khan apa in akol ngal wang zok ni in apa wang chawa ngai hlu ani thu chu hril apa nen rei tak nuwa anin biak nuwa a mel limzia chu hria se engkim a hriat thiam tur thu chu hril hemi chu pon lama chuan sual tak ang chuan langma sela a chungril chu a thain angin nei em ti chu a hria chuti lai tak chuan siren aron roi roya hemi ni in awrin na chu midterm exam a yun beki aya ti that chuan tu main an ti du da thei to lo tur thu le an lo en ran to na le ti du da to na ate wang chuan ngai dam an dil angai tur thu chu hril ru ani lo thu chu puang bokin kha an pendant in chu kha chuan talen nei thate apan mai ani thu chu hril beki chuan ron chang letin midterm exam a low score nem zok tai la engtin nge tiang an ti chuan hemi chuan ru tia an pu na chu apom tur thu chu a hrila hemi chu college prep class a omani awang chuan a practice room le a kai hnoi dang engma amang theilova bi ti chuan beki khum chu thil theilowa ngain an musit hle kangaw hiuk lo langin hemi hnena chuan mang ang tak chuan college prep class a om chung chuan engtin nge beki chu a khum theiang ti chuan a zot hemi chuan zoite chuan nangman min zirtir mai dona lom te chuan a changa samdong te po chuan lo thlopin kangaw hiuk chuan thei to pa a zirtir chuan thlatop assessment an nei huna art class pa ngai a in son chau ngei thei an be sei thu chuan hril kangaw hiuk po chu a phur thar hleya art class an hlan kai ngei thei atum chuti la chuan pil suk chu ron dak de ya college prep class a chuan an thon thlak thar thu chu hrilin an ro man na aron telve chu ron dil kangaw hiuk chuan azirlai pali te chu thei top chuan an zirtir chhotana thlatop assessment atan chuan an zai pa alo ngai thlatu te rilru an hne thei dana anin el tur thu chu hrila an hriat tur poimo te chu an hril hria art class nei pa ngai ho po chu thilatan chuan anin pu changor hleya kangaw hiuk chuan an class
lalai chu video aruka lo la in class an ban vek nu chuan hmuh tirin an classroom te chu an han hmang ve a masela principal in ron hmuin practice room ruaka anom ringot po chu phal lo si hiuk te an practice theina hmun chuan pantar ngota thian fine hmun ma chu an nei thalo hle vocal teacher atan chun kango hiuk chu nei masela performing arts teacher tur an mamo ti chuan hre chuak kango hiuk chuan an ma ani zirtir thei tur hriat pakhat anei thu chu hril masela thlem thluk ol sam lo tur thu chu hrila hemi chuan engwangin mo an ti chuan kango hiuk chuan nangin min huat le thian min hua ti chuan a chang sam et kango hiuk soipa chu an English teacher thar Mr. Yang chu alo nirang mai dream high project po chu an tlei rol lai an lo siam ho hian nia masela Mr. Yang chuan alo du lo ngei kango hiuk chuan piano tal lei chhon chu adil chu ero chu rem ti shama zirlai te chuan hemi chu la huat chhun zom rangin alokar an soi sa ani lo le banga te chuan an chepui pui chu an chanchin te chu an ziak yun bek hi chuan deu so vel tak chuan atong khum sak saka mase si hiuk local vele chuan atwar tu ni om zok tak chuan aron trong dai si hiuk chuan hemi hnen a chuan bek hi chu tai reng lo tur chuan aron hril pha ringota in biak adu thu chu hrila mase hemi chuan du lovina kal san zui Mr. Yang chuan an practice room siam chopa te chuan piano chu ava delivera Mr. Yang chuan an practice room siam chopa de chuan piano chu ava delivera samdong chuan chord omzia po hrelo chuan han tum chinin aman chak hleya purna khat ngalin an zirtir deuh lop ngala masela a har chuak lol kango hiuk chuan han zirtir le deula alo ti man Mr. Yang chuan poisa ron deliver Mr. Yang chuan poisa ron deposit ang che ti pa chuan akala masela zirlai ten bangbo tak chung le phur tak chung sia piano an han khoi an mu chuan aril ru chuan avei ru hle arts class lama chuan mi si ho chuan thlatop assessment ami tur chu ngor takin an zir hova emi te ho po an han practice le don me chuan Mr. Yang chu aron in lan le ta tuma hril dar lo tur chuan hrilin azir tir tran ngal mola midang te chuan an emotion lan chu tir chu an har sat vak lo masala hemi chuan har sat hleya alo thin cheve bok nen kango hiuk chuan Mr. Yang nen chuan in ti thin rim thei tak ngel do na a hrit awang chuan borok break anei tira kango hiuk chuan hemi hnena chuan audition na ala sak leimu chu azot hemi chuan an sak le te nu chuan a hre chau pilsuk chu aron lut vele a pilsuk ero chuan a hrengal chat kango hiuk chuan hemi chu a hrit fia ta a an zinga chuan zai a ngor chuan a thiam ber masela ala sakte chu samol ve topin ala in soi atum le alai mu te chu ngai to lova samol ve top ani thu chu hrilin chu chia chu audition na atlak chan ani thu chu hril bok pelsuk chuan an zinga chuan emotion pek chu a thiam bera hemi chuan tlasa azaina chu mu fuina va pan hnai ala cheng tak chunga azai thei dan chuan zot pilsuk chuan ol samlutuk mi I hmangai ngai to chungin saro te chuan a hrila hemi chuan tungai I hmangai ber chu tia an zo chuan jaisuna chu alo nirang mai a han bi thlazui ngala pilsuk chuan a feelings te chu hemi chu a hril fia pa zela